Sauria chakra kha idonga idon theina tura itelna operation chungchang kha chiang deuh hlekin han soite kha operation awang khan he choi moina hi idong ni in kalau hria a kha operation kha enge nia khoya nge in nei kha operation chungchang kha kimchang takin camera ma a thlir tu te han hrilla kha operation awanga choi moina idon chan ber kha enge ni Hi artillery unit pakhata omkania khatilai khan kan unit kha le nimua a oma chuta tangchuan merita kanin son le a artillery a hian contingency welfare kan oma achangin mel mate do turin kan fe chok ve thina kan fe chho lo chuan nitin routine pangai angin kan training le thin chutiang chu kan hun man thin dan tlang puyan ni wangin dral bei tura chhona chance kan nei khat thei hle a nimu atanga merita kan in son nu in dan panga yangin training chu kan tan leta a chuti lai chuan ben party a katel bea gitar kapera kazai bok thin ben party a katel ve wangin ben party roi tu ten training hun an rot ang zelin ka training ve thina ne chuanin hi raiwar kan ni boka chu wangin raiwar training na katel ve bok thin tun ma atanga ka cha ke mem pakhat chu army a kalu tanga indona ate operation ate ka kalve thinanga te ka ti thina ka hun man dan kan ena kalodri mangkhan ka omlo ni in ka heta a chu wangin kaning thei ta hle maya chuti lai chuan holdar pakhat pu mahindar na ta a oma ani chutuna chuan a pension to shar hetiang ringot hena mi hun kan man reng don hun ranga duty turin kan kalve thei don lawami tin ka zota thei te reng mai paratu paratan form fill up la deal la paratu pa in son dai la ani lo point arara ilut theyang shar para ange arara khoi zo ka nge ral beina ka kal tam thei zo kang tin ka zot le a mel mate beina kal tami du chuan para alut la itana thajo kang achan chu thadewini training anga tum nei ran chungini beyanga ta chuan inbot saina thatak inei to anga chumi hnuwa chuan 9 para special force a lu itum le don nia mintia ti chuan dilna form chu midang hnena tangin ka dil chhoka voluntary form chu ka fill up ta a chuti lai chuan ben party a om ka nia kan CEO in ka dilna lekha lo mu chuan tinge in sonidu para lu chu enge iduna chan tin min zota shar enge mawanga nia artillery a chuan training na hmuna deuh hlir hun kan hmanga ral do vete adventure tele operational vete pokacha ka katia chuti chu enge mo wanga rei lote hnuwa unit lamaron kirlekha thilol samani to don silawa chu wangin para ani lovin RR lama permanent turin nikal jok don nia mitia chuti lai chuan kalu tira tanga ka training chung zong nen belkhom point kumthum kala service man lo ti chuan Rashtriya Rifle chu ka zom ta a RR turin isinghal ti na mi dilna forma khan RR turin option akatika ti chuan mar sang ni som pani khan RR tur chuan artillery chu ka chosan ta ani eng RR bera nge ilu 18 RR ka luta chuan CEO sa pahma interview turin ka kala khatilai khan artillery sipai om zong te kha kanwa in gunner vek kan nia driver po tu po sipai zong kha gunner vek kan ne RR chuan rifleman tia ko kan nia threat big kan nei lawa kan zawa in rifleman kan ni top mai ani rifleman lalom zola 99 field regiment atanga local kania katia mase min changlo midanga interview tadai maya chu mai alani lo midang zong interview nei vek nuwa po keima che kadin nanga ya min la din tir ta charchara atopa a office lama min kalsan le dai boka minute som ni vel nuwa aron let lea
SM sa pa ko phei boka he pa hi RTO training ti rangai lawa PIT training jok ro se atia PIT training phot sela chumi nuwa chuan enge adin mun kan nen don nia atilea chumi hnuah chuan operation a kan kalti rang ati ni mo aniang ti chuan training chu kan tan ta a kan ho tu ten hret tirna an ron ti chuaka kan omna sraidok hi an tam em maya chung uite nen chuan ral beidan in zir turani ti in an ron soya RR operation training a chuan abik takin ram hnoya operation kan training na ate thingthlang khuat emo khopui area poni se voi khat kan hmuwa kan kalsan le mai chuan emo anom na chin kan hret ton hnuwa kan hlo le hlo chuan rang takin an lo tlan bo le man thina an him le thina ni achan chu mi pui zinga an khosa a anin mix na sa boxi silayan ken to lo chuan civil mi angin anom le ngal mai thina rifle an ken lai nge ya kan ka hlum lo chuan an him le mai thina ni chu tenga an chet thina wang chuan kan ho tu ten kan battalion kha chu teng ho beidan turin lo practice thayangem tin minon zota chu wangen strike dok tenen training chu kan nei ta ani stray dogs tenen training in nei ani mo chu nia strike dok tenen training chu kan nei ta a khatianga rifle ne na ka chet laite ka silai ka dante ti dan turan soidan ang zela ka ti zel dante ka movement jong jong te kha then khat chon min lo chik reng kha alo nia training zinga khan commando unit atanga ron kalan omboka kan commando unit atanga training ve khachu thlem te kan ni ti chuan ECO company a kapos leta a ECO company a chuan company a surety mantia chu company commander ten an kai hoi thina chumi company a tel tur chuan ka thling ve ta a khatilaya kan omna area chak lok kha line of control ani a kan battalion chawin line of control palthang phalna thupek kha kan dong lowa unit dangte po crossing a hian antel ve boka chulai area vela chuan achangin hun khata zan khat kan duty thina achangin ni lengin achangin darkar som sari pani te darkar ja som ni te ram hnoya kan duty thina ni tin kan unit min deploy na mun North Kashmir Valley hom chunga khan mi pakhat Jais Mohammed JIM group leader kha a active khop maya thil ti rang rang kha atina sahle maya sipaya ka lu ma da yatang to khan chulai ram vela chuan thei top choina lo active to ani an ha thober po helpola lu tur de lo boy pui kha ania anom na mun tur lo ro man tu le an post na turan thlen theina na lo boy pui tu berani bok chu pa chu an ho tulian pakhat ani mo ni e an ho tulian pakhat ania chu wangen kan high value target ani bok ni khat chu kan company chaklama mi pakhat heron kala LCP lam chu ram hnoi vekania chuta chon hel ho anin mukhom thina line of control pialam atangin arukin an ron kal thin ti na ni mo o ni e chupa mok tur chon arukin an ron kala kan AOR chunga unit dang unit te jok hi anom vea AOR omzia chu area of responsibility ti na ni mo o area of responsibility ti na ani duty tura kan in thendar hnuwa po khati lairam kha ajau ema wangin achang chuan kan cover zo ngai lowa chu wangin kan battalion baka battalion danga unit te min pui turin an ron duty ve thin in cover phak lo chin lo cover turin unit dangte an ron duty ve thin ani mo chu o chumi ten en chonan in ka pa anni kha 31 RR an nia bandoi tlak takin anjinga mi pakhatin nunna chan hlo maya chuan mi pakhatin hliama tur boka anin ka jo chuan helho kha khochung lama an thlan cheta a mi pasari chu civil mi anga in chain motorin an thlan che boka chuti rol chuan an ho tu pakhat chu chumi khuwa chuanin abiruwa mi som hnuwa chuan report kan dong leta a chu pa big ruk na in po chu kan the leta a
abi rung na in chu va hol turin July ni som ni pani sang ni som pathum jana order kan hmua kan team le kan group kha kan company asol team kan nia kan sharin order message saron thona ti chuan jana lo nia ro asur boka Kashmir Valley a chuan ro vai khata sur to chuan temperature hi minus a om ngal thina chumi jana po chuan ro asura khopui adina sa hle boka kol a phejok jok reng boka minus temperature ani wangin tui hok te po vurangina khang thina chu tiang che chuan khami jana ro asur zo khan tui hok te kha akhang ngalani chupa biruk na in chu kan ke matanga kem hi vel le ka hla nia thlang sang vaklo phaizol de pa omani chuta chuan atir ka te ron kalin anin mukhom thina ni civil mi tenen in lai chin na thatak mai hi an neya mun ranga intelligent an nei vea chu wangin thilan thechak theile company atangnan ron kalme kania tin company atanga kan chodon thu te pohi an lo hreman fo thina ni khoi lama nge kan kaldona engti zong nge kan kaldon ti thleng teinan lo hreman thina ni ti chuan jandar som pakhat vela company atangin kan chuaka ti chuan an thlet me lo na turin zana kan chuak don ani ti kan commander chuan engkim min thil fia hel ho tu pa biduk na in kha kan va holanga kan lutang atia chumi lai vela chuan uyan tam khop maya Kashmir chuan mu thina nga an beram te veng tu atan uyan mangtang kai theile anin bul hnaya mai poni lo an inatanga metal za som nga vela pavakalila minon bau thina ni thilmak ve deuh chumo achan om lovin an uite an bau mai ngai lo sipayan muin an bau nge thina sabomte sakai le keite te an muin an bau bok thin ni tina an nun dan le ataka an ton fo thina ni wangin sipayan bau khum dan te ramsa an bau khum dan te an the thang veka an uite chuan sipai te le civil mi te an hresang vek to a chu wangin abau dan tur te po an hrethiam vek to ani chu ti chuan kan group kan kal don ta a kan kal ma in kan sarin zola kan kal tur he uite poin an lo hre tur ani lo atia ole sar thai top kan chodon nia katia ti chuan kal tur chon ka in siam ve ta a ka uniform te ka ha a ka rifle ka check boka ti chuan kan kal ta a chumi jana chuan doa sur zoa vur anga tui ho ka khang ang deuh khan le vura sur zoa leichunga vura om tewang khan vura tam khop maya vur te kha anem deuh bok sia chutiangang vur chunga kia in kal chuan thom om don sia dro nia January le February thachunga vur thathina te hi chuan thom a om lutuk ngai lawa ma se June le July thachunga ro tui thlak nuwa vur thla te hi chu dar thlang ang mai hian ni thina a changpon chang theile a phei khok nen han rapila krak ti na ri thin ti chuan kan kal tan ta a kongpa nga ya chuan kalila nai te hiania ma se kongpa nga ya kan kal lawa kong thapa nga ya chuan in kal du lo ani mo nia kongpa nga ya kan kal chuan kan hlot hling don si lawa chu wangin leile ta na an tui lak na tui lon kor kong pui sira an siam chu kan zo ta a vur ke thomang deuh hi aron rile thina kong chan ve la tui lon kor pani in fin na la ya chuan sar sumana a oma chumi bul hna ya chuan walnut kung a om boka chulai vel chu hlata ka tang point an ron mu cheng thei lawa an in te po in nei te in an sa ve lawa sar sumanan zola phei khok nen chuan thom om zela chu wangin kelong in kalila atha ang atia chuan phei khok chu in phelta a nia ti chuan min ko khom ta a kan tong ring ngam lawa moja spare in keng vekem min tia keng veke kan tia ani chuan in phei khok kha phel ro
ati a ti chuan kan phekhok te chu kan phela a hrui le a hrui kan suya kan orta a ti chuan ke longin kan kal le ta a ke longa kan kal hnu chuan kan ke phanhoi te chu anem ta veka kan kal lai kha chuan kan ngai sak vak lawa ma se bur chunga ke longa kal chu anuam lutuk lo nia in ke anadon sia kan counter assault team te chuan khatenga kal dan te kha an lo zir to thina tuna kan interview ang hian training na kan zira theory a kan zir te kha thlaya ground na kan practice le thin kan thiam emo thiam lo emo practical in kan ti le thin ani chumi hnuwa chuan kan ti dana fu na lai le a fu lo na lai te kha kan sei ho le thin in ti fu lo na tangin injir thale thin ani mo chu ni e chu tiang chuan kan training fo thin ani kei ni ke team te chu uluk dewa training thin kan nia zan thima in bek dan te mi dara kan ben za ta zira an ti tur te chu tiang thleng chuan kan zir vek ani engkim training na injir vek ani mo nia engkim kan zira ni mai chu bangen kan ho tu te point kan team kha min ring tok hle ani atlang pui thuin report le thu pe kan don to chuan thil ti mai te kha phal ani to ngai lowa sipai te group rang a in thenin khain kha mun tina tangin kan hol masak phota nga ya chumi hnuwa chuan in chunga kan lu khung chau thina ni khatilaya kan ho tu te khan min ring tok hle boka in kal he tu manan the turani lowa uite point an the turani lo khowar ma in chu in hol man vek turani an tia chu tiang chia chuan hlotling takin in va hwal ta a tiro nia khamizan khan kan hlotling khop mai chu ti rol chuan kha khuwa anin sakdan kha sipai rol som vela zanthima wa holdon point aol samwak lowa ma se kan battalion kha min ring tok box ya an ti thei nge yang an ti chu ni mo nia kan ti thei nge yang ti an ring ani min rin nang nge in operation po kan kalpuya kan hlotling ta nge bokani avaro pui tak em zandar som pakhat vela cob atangin kan chuaka a hla thei ang bera te point kem ni vel ba kani lawang chupo kongi le thalu tukani a kongom dan zong kan thecheng veka pen engzange kan pen hnuin engang tui hok lon kornge a om ti te chumi pe lama chuan khoi khokong nge a om ti te thlengin kan thecheng em vekani chung zong chu revek maila zandar som pakhata kan chokha jingdar thum vela chu in chu kan watlenga kan hol thei chawani darkar li lai hun in mangani mo nia phekho kan phel chung ba kha voi khat ma kan ding lowa kem khatle achan ve vel chawa hla ni lom ni ni e kem khat le achan ve vel chawa hla ni